South Korea khopui Seoul chu alien hovin an ron run thuta wangin high school no pangte chu sipaya tang turati han ni hloma an kem pana han tlan lai chuan kong laka han chuan na motor ha accident tlat mai an wa chuanak nak nu chuan an zinga an thianu pakhat chuan liam na tak alo tuar renga boy som ngalin chet lak le dan tur mai an van thlang hle an kem om na berpo an la chiang lova chuti rual chuan alien hlom tak mishing ai thinin an ve reng ti an chebok an zinga chakber chuan liam tuar nula chu hapua malampan chuan anin zui chuak ta ni reife an kal nu chuan in rau san to han muhlawa a hliam tuar ber chu muthadam tirin a hliam te an boi soma an zinga pakhatin phone manan tum chuan alawin disconnect vek boxi chuta pon lama thom an hria alien te chi ten ron hlain thren khat pona omte chu in chunga han tlan lut ngal khothim thleng lau thong le khurin alien ho thom re hun han ngak thapa an thian nu hliam tuar la chuan a zual lam apan zel zanrea alien ten thom an ron nei le a in chunga an ron lu chil tanta pona chuak vatin hanin beihna la an sahim nan garasa han tlan lut le chuta chuan pickup motor halo om hlawa ma se acha bi han huzo thlat lo an vai chuan in thurualin an ding khoma alien te chu atop thlenga lo beile an tum ta ni Zirlai no pang ho chuan kong khar an hong dek deka alien ho thoma re thia pawangin han khar le chuta an zinga mi pakhat alo chuak mana a thian te tlan chiat theinan bur halo vochiam mai an zinga nula pakhat chuan motor chabi halo hu chuak hlawa pickupa chuan rang taka chuang lein han tlan chuak ta ni ram hnuai mun him china an ding khomuanga an thian pa pona chuak kha an tlan san ti an hre chuak nu no le ama in factory lian taka alo tei kuala alien pakhatin alo ve mek bok aron nei chilta mo tia a thian pa in kang thel lein alien chu aron phu luma thilvot an huat zia shilin an lieutenant havin an ron thlen chia thu soi ona lieutenant le Zirlai dangte hanin hukhoma atu khowar nu chuan pickupa tlan chia te kha wazong muin kem om nalam an pan ta ni an va thlen nu chuan an hlim tlang mema ma se an thian te kho chunga an chan nual awangin an lo makim theilo zana lieutenant chuan atop thlenga an tan thi huama a bei tur thu a hrila dam kho chuak turin huai sen taka bei ve turin a cha bok atuk zinga chuan an ral thuam le mamote kengin anin siama lieutenant havin kho chunga dam chuak le tran pui ngai chan chuak turin an kal don ani Zirlai te chuan khopui chu han pan hnala an thlen ve le tim than shana anin tender ngal tim khur taka an kal zel nu chuan pothler pakhata alien thanem tak an lo oma an lampana ron kal te chu han lo karun chiam ka phlum nual ma se tha sen rual an ni lo ti hriain anin tender lea marksman ten in chunga tangin an lo veng ve reng bok a then in chunga luta alien han ka lumzel atopa pindana tim pakhat an luta thom hria in an han hon nak chuan an zinga mi nula pakhat thi sen kai deuh hnuang lau thong le khur hlok hlokin halo bi rukar mai nula hliam tuar chu pona an hruai chuak wata atin te lo thi deuh vek toin pona a thian te ruang tlurem rum an hmu chuan ring taka vin a thi dang zui aron har nu chuan building lian taka an hruai luta
a hliam te boy somin a teammate pakhat nen an pahnih chein an lo dam chuak ani mi pa jok chuan eitur le mamo lam tura kho chunga tirlu an ni thu soya alien thom hriat tura om lo wangin chulai hmun chu in kulnan an hmangri don ani an thian te ruang kha in chunga puana tuamin an daluta marksman te in chunga duty tirin alien thom hriat tur omri lo hliam tuar nu kha aril ruboi mangang hala re theilowa a thian te an thinem bok nen ama nu na chu lakve mayatum lieutenant le midangin an lo tong thamuana silai chu ada thave mai donemo ti nak lain a thin rim chuan lieutenant silain atin thuta nangmani thiam lo vekani mun hlom taka thiturin mintir luya tin ka hlum mayatum ta chuta a thian pa ama aron zuang phaya adara kap fuin anunna achan lo atuka chuan thudongin kho chunga chuan hmun pakhata mipui thanem tak an him thei bei sein an pungkhom ti an hria amal mala alien an tha don chuan anin semdar chewawangin huna du don ti hria lieutenant chuan ruwa man na thatak kanaya an pia loka school building pakhata alien te chu kau khom vek thei ain bei sei ani Zirlai te chu building a bom akam kwal tir hloma chuti lai chuan marksman in alien ten mipui pun khom na mun an pan tia lo hria lieutenant an vashil vata bom lakam felman lo ma se lieutenant chuan thom ring tak play turin atitaringot mai soundbox le aurin na nen school building chu hari chuwa chu vele alien ten an ron pan khom ngal an chedran ema wangin an ron lu chil vat don ti sergeant tin alo hret huaya bom lakam fellow ma se lieutenant chuan Zirlai te hruai chuak vat turin sergeant rashila an kalsan hre building chunga alien ho an ron lut trana Zirlai te po mun himlam an lo thleng to lieutenant chuan bomakam fel to a room pakhata lutin an ron nai zel sergeant nena bom ti puak turin atia ma se an lieutenant ala chuak lo ti hria in halo hnial lieutenant chuan iti pualo chuan kan thivek don ka soyang chuan tiro aron ti tata hur zoin bom chu ati puaka lieutenant chuan alien tam tak athi chil ta ni